thon thu mak sak ngai nom box si kan ngai thale do na di ma sai kan sei thale mai nga ka channel te lo la subscribe lo chuan kho nga ya min subscribe sak turin karon som chewa tin lo like ka comment te in lo da te kha ka tan chuan a hlu em ani ti ha kan sei tel pok ani han chiar te hi anuam thei box ya chuan kan lo ngai thla tran tonga kan thon thu ngai thlak tur hi pens ni ti ani manla hian pa pakhat ra thei em mai hi a oma adam kho chhuana chuan thil engkim ati ani ber mai ni kha chu a buara ipa chuan lunghmul ilo hi a thun vak maya a chung langa chuan samhula da a bazar lama samhul zora zor awat tum ta ni chutia bazar lampana akal lai chuan pa pakhat bazar kaltum ve tho hi toka chupa chuan buara ip nei ve bokin a chunga chuan a corn hi a khat tlatin a da a corn ti hi mim ti te thing se mim ang deuh te sasora ti te point dictionary a chuan oma chuan khat tlatin a da bazar lama chuan nuts anga zor atum ve bok hi alo nia nuts han ti te po hi theipil sak chi reng reng ti te khokher badam kowa ti te heng ho ti nuts zinga mi vek tho nia engam ber chu neng thing semim te po nyang chu la ani po chuan uluk takin a chung langa chuan nuts te chu arem thap mai boka an pahni chuan an ipa eng thil nge an nei ti te chu anin zot tona amma sa jok chuan samul again thu asoya a pahni na chuan nuts anei thu le bazar a zor atum thu a hril ve boka chuta in lungrol takin an thil nei ve ve te chu in thleng an rem ti ta a ma se samul keng in ti tu chuan nuts ai chuan samul man chu atam jok te wangin paisa adil bela ma se nuts keng tu chuan pek atum hmel lo hle maya an nei in thleng chau chu adu ani ti a hriat chuan lunghmul vel mai ai chuan nuts te chu a tha jok alom ti in angai to a rei tak anin don hnu chuan a corn nei tu chuan pens ni pek bel chu a rem ti ta a ma se pens ni po chu anei mai hri lo wang chuan a bat hri mai angai thu a hrila arin omzia ti lan nan thataka in thian ni to turin thu an thlung ta ni ti chuan an ip ve ve keng chuan an hota a atu ve po chuan a pakhat jok chu buma anin ngaia ma se in an han thlena ipatanga an thil hon an han phor chuan le adik tak chuan tu jok ma chu bum an ni lo ti anin hreta ni hunte lo liam zela ni kha chu samul zor tum tu pa chuan lo alo thurwal pui to pa hne na tang chuan pens ni chu thin chwa atum ta a kho pakhata hian mi hnuaya alo thok mek lai chu awa muta a hne na chuan unau pa min bumani avatia a pakhat po chuan nang po unau pa min bumalom alo ti ve boka awa pan tu chuan pens ni pek a in tiama wanga in thleng phal chau ani thu te so in paisa chu adil le ta a pek chuan anin thia thatna pu anget sotang te a han tia a pakhat jok po chuan abani ti chu a phalowa ma se paisa kol anei lo thu a hrila eng po chu lo ni se kapuin hnunglama sawn khur thuk deuh mai oma chuta chuan a chuk fo thina chuta chuan rin hlel rual lovin paisa wo thil hlu engemaw tak chu a thuk ru nge yang thimhnua kan kalanga ke chu kwa chuan min lu tiranga ka zuk lep se vek nuwa kan pahnin kan in sem don nia chuti huna chuan pens ni po chu ka pe don che nia atia chu a rot na chu rem an ti dun ta ni tlailama lo ni chuan chu ina in hlo zok chuan buara le hruizen a ron la chhuaka kwa omna lampan chuan an kalta a buara chunga chuan a luta a thurwal pui chuan a kong a hruizen chuan a hlinga kwa chuan a khai thata a chupa chu khurmong a thlen vele chuan buara tang chuan a chuak ngala ka unau pa khi helai hian engma om lo ti ka hril chuan min kalsanin helai hian min hnu chhia dei om sia chu tiang ani chuan kapuin naktu ka min hmuta sera enge soyang le ti te angai to a chuta rang takin buara chunga chuan a lut le a hruizen chuan in tron le a thurwal pui pa hne na chuan unau pa buara hi khai chuak ro le a chunga hen thil tam tak omania atia
pon lama lo om chuan bora a khai chho mek lai chuan engwang ni ka thurol pui pa ne chuan heng te ke in sem pui kherang ni ke ma hian nei vekala ni mai ani chu khor khurum atang chuan chhuak thei mai ang atia ti chuan a chhunga a thurol pui om chu puin man mo takin chu kho chung chu a chhuah san ta a kalpa te chuan uiten na sa tak mai hian an lo bau loi mai a chau deuh hnu chuan ei put lai chu a uai fual pur ta mai chu bele a chhunga mi chuan unau pa khai ching deuh te ui ho hian mi ron se ania a rot ti ta mai chu o chu ip putui na hriat bele chuan ip chu le a chuan a pai ngala chuta a chhunga mi vek chuan unau pa hetiang hian min bumi du ni mo atia chho chuta a pakhat jok chuan khai min bum le ta ni hi alo ti boka ti chuan rei takanin hnial hnu chuan a pens ni puk tu chuan rinom taka ba chu rol atum thu le alo kal le masak pera alo pek tur thu atiama ti chuan anin then le ta ni chumi hnu chuan hunte alo kala poisa puk tu jok chu sa khorong bol tu na thokin nupuite aneya in le lo te nein a in beng bel ve a ni kha chu an nu pa chuan an in te kota chuan an lo thu duna chuti lai chuan alo thurwal pui thin ngai mai chuan mani lampana alo kallai hi a hmuta mai anu pui hne chuan kanu pui heta hi ka thurwal pui thin alo kale a hne na hian pens ni ka ba a tuna chuan eng te ti tur nge po ka hrelo min hmul e masak bera ka peng ti in kalo in tiam to bok sia in chunga ka bamunga puanin min khola chuan min sun hle ang mai ni lo trapanga a hne ra chuan ka thi thui hril donia chu tiang ani chuan a kalbo nge yang atita ti chuan in chunga chuan luta amua a oma chuan a ban chu da kokala anu pui chuan puanin a khuta ti chuan na sak tak mai na trap ta chuti lai chuan chu pa chu ina chuan a lo kala anu pui hne ra chuan van lam mal somna adon adu sak pui zia te an thil te a chuti pa chuan chu in chu mi kha mi in ani le ni lo te azota chu nu chuan chhuata ril runa takat luk pa chuan he in hi ama in ani hi hei tuna achunga thina mu thi atia chu vele chu pa chuan ni ke hi milungai chu kani hi hei hi a in ania ama la chu thi na zal der mai sia a hantia chuta van khen a tharau chunga zangai ram ro se kan pani hian na te thokdunin kanin dor ve to thina hetiang din huna ading ta mai hi ka mu hian ka ti ve thei tok chu a kianga oma a thlan thlenga zui ka du ni a thlan khura lei thum khat thak ve nge ka du ani ati zom le a chu vele chu pa nu pui chuan a vuina hun tur chu ala rei don ma wangin a nga rei angai don thu te soin a kalmei a thajok tur thu a hrila ma se chu pa chuan chutia kalmei te chu a om ang lo lutuk don asin engting nge ka thurol pui thin chu chuti maya ka kalsan theyang ni ka ngak mayang phum ani malo chu ni thum hnuwa poni don ma sela atile tatlat maya chu nu chuan in chunga pasal thidera mureng hena chuan thil thendan chu awahril sura ani chuan kosan rong pol tu hena a thi thu wahril turin alo tia chutiang ani chuan rong pol tu chu lokalin a ruang chu phum turin bek ina alamai dona chutiang alo ni chuan a thurol pui thin pa chu a kalbo pha ma na ti chuan chunu chu sa khorong bol tu hena chuan a kala a pasal thi thu chu awahril ta rong bol tu chu patling then khatte ron hruain chu pa thider chu hlang anda bek in lampan chuan an zon ta an thelpui vele chuan bek in lai taka chuan an ngata atuka malsom tong traina nena vuya phum turin an tita rong bol tu le ami hruai ten bek in an chhuah san don lai chuan mi thider thurwal pui thin chuan chutia a unau pa ven lova bek ina han kalsan ngot mai chu a theilo thu a soita na te lo thuk dun to in a thluma allan lo ei dun ve to sia chuwang chuan zan khwa ruang chu alo ven tur thu a soya ti chuan bek ina chuan a om ve ta chumi zan tak mai chuan an omna tanga hlovak lova castle chu ruk ral hian an roka poisa tam tham tak baka thom hno te le hriam hrei te an rutel boka
an thil ruk te nen chuan biakin lam chu an ron pana a chhunga eng ani ti an hmuh chuan biakin a sawn lu tila kan thil lak te hi kan in sem dawn nia an tia ruang bula lo thu chuan patling hriam hrei keng te biakin chhunga an lo lut ti a hriat vele chuan a kil sir lama chuan a bir ru tangala ruk ru te chu chhuat lai chuan thuin an thil ken te pawh chu an in sem tanta a poisa chu an lukhum hmanga te in an in sema thawmhnaw le hriam hrei te pawh chu adik thei ang berin an in sema an thil ruk an in sem dana te chuan an lungawi hle maya ma se chung jinga chuan ngun hnam hi an in sem jinga chuan a tel ve lova an vai mei chuan chu ngun hnam chu a hlut viau an ring boka chuta ruk ru jinga pakhat chuan ala a din chhuah pui pa hian lokin he ngun hnam hi inrin anga tha ani nge ni lo chu helai mithi a hian ka hmang chin lok ange ka voi khat sa alu hi ka sa bun thei chuan a tha hle ti na niang atia chutia soipa chuan mithi omna hlang lam chu pan tangala ma se chuti rol chuan mithi anga lo muder chu a ron zuang tho ta thut maya rap thlak tak mai hian thina khoi ange om tin ron au ta roi maya a thurwal puipa chuan kil sir atang chuan heta hi kan vain in be atin kan om veke ti in alo chang fata chu thom an hriat vele chuan ruk ru ngun hnam keng tu chuan a ngun hnam ken chu a pai loka tlan cheta ngala a thian te pawh chuan an thil ruk khom chuat an da vum thur mai te chu zuang thovin an tlan chiat san ta vek maya hoilet ngam po an om lova thui takan tlan chiat nu chuan an captain chuan ding te u thian te u ding te u tlang le phai roma te kalin a chhuna zanin kan kala mi kan bein khes le lal in te pawh kan rok to a zan in ang em hian tu ma kan la hlau ngai lo kan zinga hian mi huai sen biak ina khan eng thil chi ange thleng ti vathli thlai ngam in omem atita ruk ru pakhat chuan ke chuan ka du lo alo tia adang pakhat chuan ka ngam teuh lo mai alo tia adang le chuan mithi to pakhat be ai chuan minung som be pawh ka thlang zawk alo ti boka atopa chuan ruk ru zinga pakhat chuan a kal tur thu a ron soita a ti chuan an tlan chiat san lama chuan le in a chhung lama eng thil nge thleng ti en tur chuan fim khur takin biak in tukver lam chu a pan phei ta a chuti lai vel chuan biak in chhunga chuan in thurwal pahnih te chuan ruk ru ten an tlan chiat san poisa thuamhnaw te le hriam hrei te chu an lo in sema ma se topa chuan pens nia bok chuan an in thurwal le thei talova an in sual lo chaw maya tukver bula tanga ruk ru in an thawm alo hriat dan chuan a pakhat zawk chuan khoi ange ka pens ni chu min pero alo tia ma se chuti lai tak chuan pens ni batu zawk chuan an kiang loka ruk ru lo ding chu ava hmuwa chu vele ava ban vaka alukum chu balak saka chuti pa chuan a thurwal puipa hnena chuan kha pens ni kha chu ngai to du su a aya hi la mai ro a han tia chuta zet chuan ruk ru pa chuan a hlau ta tak seta hoipo hoilet ngam lovin atlan cheta ngala a thian te omna aba thlen vele chuan hlau lutuk wanga thilo chaw hian thian te u solai mun rap thlak taka tanga thilo vakalo chuak thei hi alom lutuk mai kan poisa ruk te kha lukhum mangin kan in sema ma se sota chuan in sem tu tur mi thi te kha an tam lutuka poisa kha an in sem don po in pakhatin pens ni thavin an chang thei troka ani da taka phei chuan pakhat chuan a chang ve lova chuwang chuan ka lukhum min pawh thlak saka chu pens ni aya dong mei turin an ti ni chu ti in na va hril ta ni rap thlak viau mai thei kha zong kha kan thon thungai thlak thei ni top ta